Nikum khan Kenya Isua local lena ngakin Kohhran pakhat chuan thi thlengin chawnghei ti thu kan soi zuai to kha thil thleng rap thlak tak mai kha Chiang zawkin ilu chil thale nga teang thuhril tu pakhat chuan hripui len lai khan ram hnuaia a Kohhran te a hip khoma chawnghei turin ati zuita ani kha ram hnuaia pem lut hi atira chuan chung ko khat chawan nia midangin an ron zuia ram hnuaian thria hnuwa chenna tan an hmang zuita he ram hnuai hi saka hola an ti a chhevela cheng te chuan sakei bak nei le keite atama wangin mi hring chena tlaka an ngai lowa ma sanga tanga an ram lo ni to thrina an phalna po lamma salova om mun an ron khuar top mai chu makan ti hle pemluna hmahruai hi kumsang ni le som pakwa tang khan intranin Kenya hripuya len wanglai kumsang ni som ni pahnia an tam zuala zirna in kharania in khar khip an kalpuina satlai khan mi sang ni vel chu saka hola ram hnoya hian an pemlu to in an sa in lowan neya rante an vulbok om nge an tum ti chiang reng mai ram hnoya cheng thar te hian abul khuwa chise an lam ve fo nu te chuan an fa te an ron kai dia zela amai ro chu kumsang ni som ni pathum January thlatra khan an fa te an ron hruai ngai to lova reilo te hnuwa phei chuan khothara tanga ron kal anom ngai tami alova February thla khohluya cheng te chuan ran rol veng tu then khat te tangin thudeng khong tak mai an threzui ngal zat an ran ven na ram hnuaya meiche then khat munuai mai an hmuwa Kenya ramri deble ngomuna phei chuan ram hnuaya muthi ramsa te kautu thatak kania wangin anti ngai lo thil ania engemo diklowa om tin hetiang ngal ran rol veng tu te chuan nu ho chu an cher ema puitu kovin an rum ngut hlom tin an soya anom dan thria chen tuma an va hnai chuan chem sei keng mi parualin an lo ti dinga ranin tlatir don ani chuan tlatir mai ro kan thil tia in rol na tura om love an lo tia an va po ngam talowane ni reilo te hnuwa ran rol veng tu te bok hian mi pano pangpanga kumsom atanga kumsom pathumin karvel tur hi ram hnuaya an char le an kholhuya an lupuya an vai hian khothara cheng te an lo neya an soidanin ram hnuaya chawnghei lui tir an neya ril trama wangin mitam takan thitowa thi te ruang chu thlan pakhata thuk vak lovin an phum mai zela kholhuya mi te ngai thalo hian an wazir chiang le ta chawnghei awanga hre oma room meichia engemozat ram hnuaya an mulea chemkeng ho bok khan lodang lein an bai kan hal saka an ron kal le chuan tin an vau boka khwami te ti ngai na hrelo chuan police te an pun taringot mai ani police ten tho chua chuan kumsang ni som ni pathum April thla alo ni dai to an rual hian ruang zir chiang tu pathologist te thlan lai tu le mihring dikna chan vo hum hal tu te baka journalist te an tela ruasur le hnong kara engemo chen an kal hnuwa mun pakhat hi an va thlenga chuta chuan hnim alo tro deuh bema abula chuan mithi ruang la phum lo then khat alo leta no pangpanga te khan nim trona lai vel chu thlan ani thu an soya thlan lai tu ten an han hai chu le ruang hai chua tur atam kher mai thlan pakhata tang phei chuan ruang som pahnih ngot mai an hai chuaka a then chu alo chhedeu to an ru ro bak mu tur om to lo te po an ne chutiang chuan mun rin hlelom lai deuh chu thingin han hol sela metar ni vel an holu chuan
leiatrangin mithitroi rim aron nam chuak threina ruang lo buai pui to kanom rolin police te chu khothara anvaluta mitlem te anlo la oma thomno hamu mal lovin saruak lek lek te anni hlom a then te chu leya anmuwa a then thinga phuar be annia mase police ron thleng te pui chu andu mi alo vanram panakal me kane hi antia anthin alo rim zok ma krista tok turan ni thu te an soitel bok mi hring ding na chanvo hum haltu pakhat chuan nangmani pui tura Isua tir kani hi ti zongin anril ru a min thei rama anva pui thei ta chawane he khwatang hian puitling somruk pasari le nopang somni pasari te lak chuan neya cho an ngei rei to wangin an chaw hle nge a damdoin an pan puina pakhat athi hial bok hemini vek hian saka hola tanga kilometer somsari vela hla om malindi khwa a thuril tu Paul Mackenzie chu police ten anvaman ve chi aboka kumsomli pasari mi hi thuril tu ama a Kohhran thrang Good News International GNI neingat taneya tual tha thu buai te ama zui tu te ngai sa puin achung thu relme kaneya azui tu te a ngai sakdan hi an thlarau chandam na tan thi thlenga chawnghei tirapu aneya azui tu ruang zali somni pakua zet mu chuanin anjinga zahni vel chu naupang aneya GNI Kohhran aloi mi zaruk vel chu chin thriat lovin an bo boka an thi ni to tura ngai anne Mackenzie Kohhran hi evangelical Christian zui tu kalfilor ta te anneya Kenya mihring cheng zazela somni vel hi evangelical Christian zom tu niin anram hian kumsang khazakwa somruk pathuma British howatranga zalen na anmu hnuwa khan Christian na anvuan ngetlea Anglican Catholic le Presbyterian Kohhran te hi alian zualanne kumsang khazakwa somriat le sang khazakwa somko chowa economia harsat na antoa na avane mem trum khan America thuril tu Billy Graham le Benny Hinn te wangin evangelical Kohhran hi alar trana ani hian retheina kara chandamna le hausakna te ansoi thrina anlar pha hle anram hroi tulu berla chuan Kohhran hovin a eiruk na anlo soi ve chen chu ningin evangelical Christian hi asoi moya then khat phei chuan pathian mitir anghiala te an ngai phane ti chuan kumsang khazakwa somkwa tang khan Kenya hian evangelical Christian aron chor chhota zut maya adin tu te chu speaker thusoi thiam tak tak te anneya thurin le thuthlung in ngana nei lo anni pialama sarkar le presin angai mo boxi lo nen akal filora piang te ahlau oma piang te chu mipuya antlanai mo ti mai tur ania heng Kohhranin ngana ber chu mi pakhat an thuril tuzuin bible hril fiadana ani deuh bera Isua lo kal le hun ti te vanram kai chung chang te an soi war ema an thuril tu te hian thu soyan thiamin mi hne theina riau han nei bok nen an zirtirna hian mitam tak an lut tarui rui mayane Mackenzie GNI po hian an wanglain member sang thum borvel an nei mana a YouTube channel a sermon da chuan mi makta duai tel ena hlo thrina a zirtirna kalfilor chho tual ro chuan ngai mo a hlo te chiam lem lo thungane Mackenzie hi kumsang khazakwa somsari paruk khan Kenya bul Tanzania pianga evangelical Kohhran atanga seilianin zaipol conductor le Sunday school zirtir tu tepo aloni to thrina Paul som pahni aniin Kenya hian chang phut zuar turin aluta malindia taxi te an khalle lop boka
kumsang ni pahnia khan anupui masaber nenin nein an Kohhran thu hlumpe la thu hril achina wangin Kohhran achua sana Kohhran danga zom nuwa pathian atangin khovel top hrillok na adong ni teinen soya kumsang ni le pathuma khan an Kohhran mi te hma hian Isua lo kalle hmain an Kohhran luber athi photatrul don ti te asoi peka Kohhran hian an hnot chuak zui ta ngalane Mackenzie hian midang puinain Kohhran adin zui ngalzat athulak dan po akal sual tul damdoile zirna te hi suala achua tranto ama zui tu pakhat pumpuyal sar nei phei chu damdoi ei to lo turin rona thila ti chuan vanra mi kai mai dona lom alo ti saka athulak dan kalfilor tultul hi a Kohhran din pui te chuan an du lova an chua san zui ta Mackenzie hian an Kohhran hming hi GNI tiin athak zui ta kumsang ni le pakua khan anupuin rai chewanga athi san hnuwa athukal pui dan hi afilor le zuala sarkar na thote beauty product man te sam color le kekorte hak te chu suala apuang ta dur mayane hetianga mi hang thuril tu te an kalfilor chan hi engdang wang ni lovin mingau thuril tu kalfilor ho an enton atrangani ti hi sociologist te soitrin dan ania kenya ram sum le pai din mun lo chebok nen heng thuril tu te hi tam tak chuan an harsat na tlan san na man ruwa an mang ve tlata kumsang ni le som panga khan TV channel asiama hei hian athurila danglam na aron thlen le ahma a zirna hi sualani ati thina tangin a Kohhran mi le sa te chu anfa te sarkar school atanga lachuaka ama school da turin athlema mitam takin anfa te hi school pa nga atanga lachuakin Mackenzie zirtirna kalfilor takmaya an thluak suturin a skula anda trana a then chuan skulan kaltir lo top bokane hetianga nopang zirna abuai hi an Kohhran pona mi an chung te chuan an lungoi pui theilova thu buai an thelutin Mackenzie le anupui pahni na te chu phalna neilova school kalpui thu buai ortira mananea an school hi an ti top sakin rin na filor tak an zirtir ti ai ro chuan thiam chantir ani ve thung rin hlelom taka anupui pahni na athi le hnuwa apathum na anei zui le zata kumsang ni le som pakua khan Kenya sarkar chuan digital ID system huduma number anti mai kanrama yuda yemo adar number emo angdeu hini ta ome an kalpui ve trana Mackenzie chuan thupuana sakol chin chiana kha ni e tina hrilfia Australia Jesus Christian anti te chuan heti zong hian zirtirna an nei thrina chuta tanga alak chhon te po chu ani mai thei azirtir te chu huduma number nei lo turin afuya hewang hian avoi ni na tan anman le ani Mackenzie hian azirtirna le sarkar kalphung a in kaldon hriain an khoi theilo na tur hmun asanga omtrula in riatna aneita tanin atanga achua hnu hian ama zui tu te chu an na an thil nei tele an nun kalsana Isua zui turin asom trana kumsang ni le som pakua khan malindi chua sanin tong trai turin ram nuaya aramu phot chuta chuan thupuan bu atangin pathianin ahne na thuron soi nina chala athudon chu thupuan bung som pahni chang rukna meichia chu pathianin abuat sai saka thalera atlan bota chuta chuan nisang khajani somruk chung an chom donani ti hi neya Mackenzie ril ruber chu a ho te nena tuma ti boilova anom theina tur mun le khovel sualin aban phak lo na tur muna pe maneya
nisang khat zahni somruk chung anom nuwa an lei taksa kalsanin vana an lon to don ninangai atira ama zui tu te hian rampalai lenga va pem ngot mai chu an du mang der lova Mackenzian athlonin in le cho omang ati te in mun lo ram mantlom taka lei thei tura atok tar te chu atlanavak lo atira hian ama zui tu ru tak tak mi pahnih thum vel chau ram hnuaiah hian an luta amaro chu hripui ron lenga kumsang ni som ni March thla Kenya chuan an case masaber an puang zara in kharkhip na in azuita ka khan Mackenzie omna chu mitam takin an bo tana ahma lo hrilok to khovel zirna in zong te hi kharaniang ati chu ataka athlendik na lai te aom ve tlat boxi tam takin zol neyanga an ngaiane Shrilenga zual tak zela phei kha chuan abula cheng du hi an pung ta zela mi sang tel ram hnuaiah hian anin beng belta anom na hi aram ni hau si lovin Mackenzie hian ekhar khata cheng sang khat zanga velina hrala anni hian thlayan chinga anmo modang te chu saka hola tangin an lalu thrina thralain an bul lui tui an ring thin boka an chena in te chu Bible khoming lar tak tak Bethlehem Galilee Samari Capernaum emau le dangte an voa Mackenzie chena in chu Judai ram ni in lian pui mai pathuma oma au pate ba ka ral thuam keng mi then khat tharum mana trul huna ache chhuwa tir thin te an cheng tel ve a heng mi te ba ka hian ramsa a hlawom nen khwami te hi anin tlo po meu lo thlakhata voi ni vel chu thu soi ngai thlaturin an pung khom thrina Mackenzie Judai ramina chuan a thu soi ngai thlaturin an pung khom ve zeu thin bokane pemlu te hi an ID card insurance card le dang zong an lo hal sak veka an phone po an ti chiat sak lo chuan an man saka pon lammi biak po an phal lo bur thin an pemlu hian an hming chu hming dangin an lo thlak sak boka alan maidana chuan Mackenzie du thu sam tu ma ti boi lo le soise lovin pathian an be thei to don nin alanga mi re thei ten in nang fak na tur an mu boka du thu sa ma thleng dik niin alang mana ma se kumsang ni som ni patni kum to pa Mackenzie chuan kumsang ni som ni pathum August thla khovela top don tiron soya ram hnuaya an luatanga ni sang khat zahni somruk na chia khane vanrama Isua tok turin an lei taksa an thla ngai dona chumi tur chuan cho anei tlem tialanga atopa phei chuan ngei pum hlum thak turani ti puang tamau maya chonghei tura hian no pangte chu ahmat ruai an nianga nu hole tlangwal ten an zui lenga an ruang lo buai pui angai dona wangin Mackenzie chu chonghei hnung ber tur ani donane makve deuh chu mi hne thei deuh thu soi zuna wai laklo to chuan engkim kalsan vek hi azui tu te chuan an ngam ngei thrina a then chuan an mizui chu leya pathian ron kal le ang hiala te an ngai thrina pon lama tangin o manglovin langma se an rin na hian an nget em zel mai ani no pang ho chuan chon ngei tranta smart mua ko lama I poin afa te paruk chu ram hnuaya chawnghei tir ve a an ril tram hle ma se apasal chuan choi tir aphal tlat lo hetia chawnghei lai hi kholhuia om apin avatloa chu anin mu to ber trum ani ta nge GNI Kohhran loi rei pol tak salema ma sa te nu pa le an fa te pali po kumsang ni som ni khan ram hnuaiah hian an lut ve a
Anupa hian Mackenzie thu soyang diakin antingai lem lowa. Vanram kaina tura Varte chawnghei tira ro phur takin an kalpui thunga. Chung kodang in mu an phalawa wangin apasal hnena mi Varten thitoyem tite azot sek thrina ne. Chawnghei hian kan taksa in chakna tan glucose amamo chu kan mutlai ten alawin siam chop ve thrina. Chumi tur chuan kan taksa thawom te alo ti som thrin. Thau deuh chu chotel lovin andam rei theizok tina ni chu. Thawa zoto hnuwa chuan kan ti hrol ati som le a. Kan kal le thin ten na an thok to lovin kan lung phua chola. Thina a thleng ta thrina. Chawnghei awanga thitur hian tuare ngai viau tina ani ber ome. Ramhnoya hian ril trama wanga thi anom chuan in neina tiin hun seran siama. An Kohhran thruai tu then khat thita chung tele ral thuam keng ho bak an tel ngai lowa. Thuk lo taka thlanan laya. Vanram an kaita tinan lom thrina. Ril trama wanga thi te hi an sun ngai lo. Alom na azo hnuwa thlana chuan thlayan tua. A then te chu an ruang an halral mai thrina. Fin fiana hnutsia lo na tur te po anita ome. Masai khan kar khat chung a Varte chawnghei tir hnuwa. Nu mangai na wangin atuar thei tangang lawa. Apasal hnena a Varte chu ramhnoya tranga chua puya du thu a hrila. Apasal hian a beisei lo takin alo phalsaka. Keiro kavanram kongzo mek hi kalau hlen chua kange ati thungane. February thla Masai hian a Varte le an thenom Varte chua puya tuma. Tlan chua kan man te chu ral thuam keng ho khan an soisa a. An phuarin chuan ngei lui tir tho thrina. A then phei chu re hlumtak te pon neya. Azam ve hle. Mase pasal hi an Kohhran puipa te zi ngami hane wangin. Tuma in dantina antin lo hlawa. An thenom te chuan kongchan vei thleng toa. Vanram kongi zo chu zo lo ro an tia. Mase a Varte ril tram tor tir atum to lo. An panga chuan ramhnoya chua puya. Saka hola anu in an vathleng theita a. Masai chua malok hian atira kan soi. Ran rol veng tu ten no panga an charna kha athleng ve chi aboka. Police te anin rol zui ta nei kha. Police te truana fu mem chan hi anin dai lo wangani pialama pathologist te man hun an nghak tel boka. Fin fiana ayin cher chuan tak zuta kumsang ni somni pathum March thla khan Mackenzie hi Malindia achena ina anvamana. Nirei lo te hnuwa bela chuania. Ramhnoya hian akhosa veta a. Karthum hnuwa ramhnoya anvaman le meu chuan mit hi an lo pungman viau toa. Ril trama wanga thi man lo te chu an re hlum lo poin an vo hlum turangai ania. Achua le an man nonin kara thi hi atamber tura ngai ani bokane. Pathologist nen April ni sompalia khan ramhnoya hian an valuta. Ruang thanem tak mai an hai chuaka. In an dapa. Ral thuam keng ho khan chuan lo ngei ve der lo maya. An lo in tui tuana samai halo ne. Mackenzie ngei po eitur chi rang nen alo in chop dul maya. An Kohhran thruai tu te chuan cho an ngei ve lo. An Varte ro chawnghei tir anom nual thungane. Ruanga tamme ama wangin social media GNI hian mihring taksa penga sumdonan kalpuya niyang tia soite aom hiala. Mackenzie le ho te chu an phanasa hlea. Lo nei tu satlia mai ninanin soi. Ruang hi malindi damdoina anda khoma. Mi sang khat le zahni vel leng niin aninda lut seng meu lowa. Kumsang ni somni pathum July thla khan ruang hai chua hi adana lam abuaya wangin antitophial.
pathologist ten tute ruang nge tian chian angaya mi somthum pali vel bak an chian hlei theilowa an chian tak te hi he Kohhran a loi velo an chung te hnena an ruang pek thrin ania Mackenzie le Kohhran thruai tudang te chu tual thattua punin kumin April thlatop lama an chung thu hi rel tran ania thutluk na siam ture ro chuan hun ala du rei hle don angai ane thiam lo an chang kherangem ti po a chiang chuang lo a chan chu an Kohhran mi le sa te hian engma an soi chuak du lowa tual thana hi ataka mu pui tu anom bok si lo nen heiwang hian Mackenzie phei chuan him taka achua le mai theina rem chang a om tha hle a angai nge ne tanin atangin a ho te hnena hian chawnghei turin lekha in ala fui chun zoma tanina enkol anni dana lom lona wangin mi somkwa pali te chawnghei na atel vea damdoina enkol te an ngai hial khatia mitam takin anzui chua chan kha mantlom taka raman neya in le lodina anin chom na tur huan an siam theidon wang ani pakhata ma se chuta chuan top lovin chawnghei tura fui na andong zuya mitam takin nun na an chan pha ta zo kane